Pathian chibai i buk ang u. Dil rawh u, tichuan a pe ang che u. Zawng rawh u, tichuan in hmu ang. Kik rawh u, tichuan a hawnsak ang che u. Tu pawh a dil apiang chuan an hmu thin a, tu pawh a zawng chuan an hmu thin a, tu pawh a kik chu a hawnsak dawn a ni. Hmun dang mi kan chhiar leng e. KTP te thupui ka innghan a. Thil tha tih atan Krista Isua chuan siama awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Amen. Pathian hma kun in tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna te, i zangin atangin Lalpa zaninah te, Hun ruat sa ah Durtlang Pastor Bial KTP te leh Chhinga Veng Pastor Bial KTP te nangmah faka nangmah chawi mawi thei tura hun tha hun lawmawm in pek a kan lawm a, lawmthu ka hrilh che a ni. Kan inkhawm chhung zawnga i Thlarau Thianglawmpui kaihhruaina kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. A tunah chuan thupuan kan ngaithlang a, Durtlang Pastor Bial KTP a ziaktu kan sawm dawn nia. Kristian Thalai Pawl Chhinga Veng Pastor Bial Conference vawi 18na thurel bawhzuia zaninah keini Durtlang Pastor Bial KTP te mi rawn tlawh hi kan lawm tak zet a. A hmasain Kristian Thalai Pawl Durtlang Pastor Bial te chuan Kristian Thalai Pawl Chhinga Veng Pastor Bial member rawn kal zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Kan Pathian biak inkhawm min hruaitu hi Tlangval Lalhmangaihzuala, Nurtlang Bial Leader a ni a, tantu turin Nula Lalbiakdiki, Committee Member Chhinga Veng Bial a ni ang a, thuhriltu turin Tlangval Var Rotluanga Varte, Chhinga Veng Bial Leader a ni dawn a ni. Report leh inhmelhriattirna hi bial pahnih ziaktu ten An rawn pe ang a, tin zaipawl pahnih kan nei dawn a, bial zaipawl te an pahnihin an zai bawk dawn a ni. Zanina kan inkhawm thawhlawm hi lai thlengtu bial pual a ni dawn a, tin inchhiarna a hrangin kan nei lo ang a, kan asar ten a tul angin an lo chhiar ang a, hun tawp lamah kan la puang zar thei turah kan beisei a, tin. Kan hruaitu hian tul a tih angin bial pahnih atanga he intlawhtawnna rawn hmangtute a la rawn dintir thung dawn a ni. Inkhawm banah hian Joint Fellowship kan nei chhunzawm anga Msuaka Hall ah kan nei dawn a, helai biakin atanga step chhawng khat lawn chhoh Hall tharah khian a ni a. Chuta hruaitu tur chu Pu TC Lalhruaitluanga, Chhinga Veng Bial Assistant Leader leh Pu Lallawmkima, Durtlang Bial Treasurer te an ni dawn a. Bial pahnih chhunga branch hrang hrang pariat te atangin item pakhat teuh kan nei dawn a, chung chu hetiang hi a ni ang a, Drama, Chhinga Veng Branch, Shadow Play, Durtlang North Branch, Live Band, Chhinga Veng Thlang Branch, Female Band, Durtlang Branch, Duet, Chhinga Veng South Branch, A Cappella, Durtlang Venghlun Branch, Recitation, Chhinga Veng East Branch leh Faklam, Durtla Selesih Branch te an ni dawn a ni. Hei inthiarna hmun hi Salai kan hall thar ah sawn Biakin level ah te a chhawng hnuai chiah leh khilai kan fellowship hmanna tur hall ah te a awm a, chu chu hrelo kan awm takin kan inhriat tir ni sela. Ei leh in hi helai Pathian biak inkhawm zuah hian ei fel turin ruahmanna an lo siam dawn a, chuvang chuan chhuah hman hmawh lutuk lovin a indawt a, helai biak in pawna dawh nghal mai theih turin kan usher te kan ngaichang dawn nia. Tin, thlalak hi bial pahnih OB te, tin bial committee member te leh bial zaipawl ten neih tur a ni dawn a, anni kha Chhuak nghal lovin helaiah hian biakinah hian kan awm fual dawn nia. Zaninah hian kan bial pahnih atanga Synod Choir member te, Tlangval Vanromawia, Zaipawl Director leh member, Tlangval Kel Remmawia, Durtlang bial atanga member te, Kulikawn Vengthlang Branch-ah Synod Choir Night an hman avangin kan zingah an lo tel thei lo a ni tih kha kan tarlang a, anni hi Bial Committee-ah ex officio leh committee member an ni. Tin, lawmthu sawina tur helai Durtlang Bial atangin kan nei a. Durtlang Kohhranin hei inkhawm tan hun hi October ni 15 hnu lamah zan daruk leh chanve a tan turin a ti tawh a, amaherawh chu min rawn tlawhtu tur Bial te lo kalna ngaihtuahin a hun darkar chanve a sawn tlai kan han dil a, dar sarihah kan tan thei a, kan lawm hle a ni. Tin, helai thlengtu branch, Durtlang branch te Kutah mawhphurhna pawimawh leh langsar zawng zawng, ushering han tih te, zai hruai, refreshment te, banner leh decoration, documentation han tih zawng zawng te Bial Committee chuan an nghat vek a, chu chu anni in tha takin hei an rawn ti hlawhtling thei a, an chungah pawh kan lawm tak zet bawk a ni. Hetiang hian inkhawm program han chho han tum ta ila, i hmelhriattirna a bial hniang in kan nei anga, a chumi zawh chuan tantu kan sawm anga, a tantu kan sawm zawh hian Pathian fak leh chawimawi nan Kristian hlabu number 324 na kan sang a, a thilpek hlanna hun kan nei anga, thilpek te hi Pu Lalnunsanga, Dutlang Pastor Bial Assistant Leader leh Central Christian Thalai Pawl Committee Member ni bawkin Pathian hnenah min hlansak dawn a ni. Chumi zawhah chuan report leh inhmelhriattirna kan nei anga, Dutlang Pastor Bial KTP ziaktu kan sawm hmasa anga, chumi zawhah chuan Chhinga Veng Pastor Bial Zaipawl te kan sawm leng a, a dawt leh ah Chhinga Veng Pastor Bial KTP ziaktu kan sawm leng a, chumi zawhah chuan Durtlang Pastor Bial Zaipawl te kan sawm leh dawn a ni. Chumi hnu lamah chuan thuhriltu tur kan la sawm dawn a ni. Aw, tunah chuan a hlawmin hmelhriattirna han nei dawn mai ta ila thawm e. Durtlang Pastor Bial KTP member inkhawm zawng zawng te khawngaih takin kan thut hman tangin an ding ta ila. Aw, a lawmawm e. A thu ila. A Chhinga Veng Pastor Bial KTP te khawngaih an ding ve leh ila. Aw, a lawmawm e. Kan inzat vel hmel viau in a lang e a. Aw, tunah chuanin ka inkhawmna tantu nula le biak dik i committee member Chhinga Veng Bial a tan turin i lo sawm ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Petera lehkhathawn pahnihna bungkhat changa atanga chang riat. Ani, chumi avang tak chuan taihmak tinreng chhuahin inrinna ah chuan thatna telh ula, In thatna ah chuan hriatna telh ula, in hriatna ah chuan insumna telh ula, in insumna ah chuan chhelna telh ula, in chhelna ah chuan Pathian ngaihsakna telh ula, in Pathian ngaihsakna ah chuan unaute hmangaihna telh ula, in unaute hmangaihna ah chuan hmangaihna telh rawh u. Chung chu in ta a ni a, a pun zel si chuan kan Lalpa Isua Krista hriatna kawngah hian thatchhe lo leh rah lo lovin a siam thin che u a ni. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bunga chang 15 atangin, Chutichuan mifing lote anga awm lovin, mifingte anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Nite hi a that loh avangin remchana te lei zel rawh u. Chu mi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duhzawng enge ni tih lo hre zawk rawh u. Tin, uaiin ruiin awm suh u, chu miah chuan insum lohna a awm si a, thlarau a khatin awm zawk rawh u. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te a inbe tawnin, Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin chingchang kaih sak rawh u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin, Pathian, Pa ngei hnenah chuan engkim chungah lawmthu hrilh fo rawh u. Krista chih dekin intulut tawn theuh rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina kan chang a, hun rei tak ata kan lo ruahman tawh. Durtlang Pastor Bial KGP te leh Chhinga Veng Pastor Bial KGP te rawngbawlna hona hun tha te min siam sak a, kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa he kan rawngbâwl hona atanga rah tha lo chhuah theihna turin leh kan intihchak tawn a, Heng kan inpawl hona atanga nangma lamah te sawt tlanna kan neih theihna turin khawngaih takin zanin hi mal min sawm sak ang che. Kan thu hriltu tura inbuatsaihna nangin malsawm la, member tin tena hlawkna pakhat tal kan chhar chhuah theuh theihna turin nangin a inbuatsaihna zawng zawng te awmpui la, dinpui la kan duh a, atan kan rawn dilpui leh bawk e. Tin, inkhawm ban lamah te inpawl hona kan la hmang leh dawn a, chumi atana chanvo nei tur zawng zawng te pawh i kutah kan rawn hlan a, Kan thil tih engkim hi i ropuina atana kan hlen chhuah theuh theihna turin nangin mal min sawm sak ang che. Chung zawng zawng chu min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Lalpa kan Pathian in hmangaihtu Kristian thalai rawngbawlna te Lalpa nasa takin mal i sawm thin a. Kan fel lo chung te, Lalpa kan tling lo chung ten i khawngaih rawngbâwl hna Lalpa thawh min a phal sak a. Chumi zârah chuan zainah pawh hian keini bial pahnihte helai hmunah Lalpa inkhawm hoin rawngbâwlna hun ṭha min pe a lawmthu kan hrilh che a ni. Zanah hian Lalpa i hma ka lo kal khawmin i malsawmna kan dawn aṭangin kan neih remchang ang tawk pawisa te ka rawn la khawm leh a ni a. Heng te Lalpa nangmah rimtuia min pawm sak la. I ram zauhna atan te, he Kristian thalai pawh rawngbawlna lo zauh zelna atan tia mal min sawmsak turin ka Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn hlan e. Aw tunah chuan report leh hmelhriattirna hmun kan hmang dawn anga Durtlang Pastor Bial KTP ziaktu kan sawm anga an inhun a hman zawh hianin Chhinga Veng Pastor Bial Zaipawl te zai rawngbawlna rawn hinga turin a sawm nawn ngai lovin kan sawm nghal a ni e. Report kan pek chhungah hian inhmelhriattirna a awlsam zawngin neih mai kan tum dawn nia. Durtlang Pastor Bial KTP report. Dutlang Pastor Bial KTP hi kum 1956 February thlaah helai Muthi khua kan tihah hian din a ni a. A din tirh hian hmar lamah Sihphir khua te, tin hmar chhak lamah Zemabawk Zokhawsang kan tih te, tin chhim lamah Chaltlang thlengin a huam a. Tunah chuan chung khua hrang hrang atang chuan Pastor Bial pakua a piang leh tawh a ni. Tunah hian branch awm zat hi pali kan ni a, branch hrang hrang te hming chu Durtlang Branch, Durtlang North Branch, Selesih Branch leh Durtlang Venghlun Branch te an ni. Member dinhmun hi mipa 1128 leh hmeichhia 719 awmin kan vaiin 1847 kan awm mek a ni. Kum 2023, 2024 chhunga bial hruaitute kan inhriattir anga khawngaihin kan ding nghal zel bawk dawn nia. Leader tlangval Lalhmangaihzuala, Selesih Branch a ni. Assistant Leader Pu Lalnunsanga, Durtlang North Branch a ni. Secretary hi Pu B Lalruatsanga, Durtlang Branch ka ni a. Assistant Secretary Tlangval Lalbiak Tluanga, Durtlang Venghlun Branch. Treasurer Pu Lallawm Kima, Durtlang Branch. Finance Secretary Tlangval Lalrinsanga Varte, Durtlang North Branch a ni. Khawngaihin kum 2023, 2024 chhunga KTP Durtlang Pastor Bial Committee member te kan thut hmunah lo ding ila, mipui lama thu kan awm pawh a nih pawhin a lawmawm e. Bial Committee member ah hian KTP atangin member 24 kan ni a, OB te tel hian, tin ex officio bial puipa te pahnih leh bialtu pastor nen kan zavaiin 27 kan ni a. KTP member 24 zingah hian OB te tel hian branch hrang hrang pali atangin committee member paruk theuh kan awm a ni. Kum 2023, 2024 chhunga bial KTP budget hi cheng nuai hnih sing sarih sanga a ni a. Bial missionary chawm zat hi pakua an chawm mek a ni. Tin, bial chhung branch hrang hrang ten missionary an chawm zat belhkhawm hi 37 a ni a. Tin, branch hrang hrang ten Kristian Thalai chanchinbu copy an lak zat belhkhawm hi 588 a ni. Inkhawm dan Kumin January atanga September chhunga member inkhawm hi Chawhrualin Branch pali-ah member 377 inkhawm thin ang kan ni a, chu chu member pum atanga lakin zaah 20 point bial pali inkhawm thin ang kan ni. Kan bial zaipawl chungchang an tarlang ila. Durtlang Pastor bial zaipawl hi a dintir atangin Bial Standing Committee chuan Bial KTP enkawl tura tiangin tun thleng hian a la enkawl a. Tuna term hmang mek te hi 2022 atanga 24 chhung term a ni. Bial chhung leh pawnah rawngbawlna neia an chhuah fo thin bakah tunah hian music video an buatsaih mek a, release theih a ni tep tawhin a lang a, chung chu kan release hunah chuan kan rawngbawlpui chhinga veng member te pawhin an lo thlir theih turin inthawn kan tum dawn nia. Kum 2023, 2024 chhunga bial hmalak tawhna leh hmachhawp hrang hrang te tarlang ila. Pakhatnaah chuan April ni riat khan Synod Hospital tan thisen unit 58 kan pe a. Thisen pek tuma thawk chhuak zawng zawng hi 160 lai an ni a, kan fit lo viau pawh ni mai thei a, kan thawk chhuah tam aiin a pe thei tak erawh chu kan tlem a ni. May ni 21 atanga July ni 31 inkar chhung khan Bial OB te leh Bial Zaipawl ten Bial chhung Branch hrang hrang te tlawhchhuahna hun an hmang a ni. Tin, Durtlang Pastor Bial hian Presbyterian English School kan nei a, naupang zali chuang an nei mek a. Chumi atan chuan inthiarna siamna atan Bial KTP hmingin cheng sing thum kan pe a ni. Tin, Pastor Quarters hi kan biak inpeng khulai thlang maiah khuan a awm a. Pastor Quarters tih changtlunna atan Silal Maira cheng 2000 sanga man lei a ni tawh bawk a ni. Tin, Dutlang Pastor Bial KTP Platinum Jubilee hi kum 2031 ah kan thleng dawn a. Chumi atan chuan kum 2021 atang khan kan bial sum dinhmun thlir chungin, kan balance thlir chungin pawisa remchang ang dah thin a ni a. Kuminah pawh hian chutiang chuan conference dawn hnaihah kan dah thei awm tawk kan dah leh dawn a ni. Tin, bial chhung branch hrang hrang te hian inelna kan nei thin a, heng a hnuaia tehfung hrang hrangah te hian kan inel a, tin nakkum Bial KTP Conference ah intihsiakna lawmman kan sem dawn a ni. Kan inelna ki hrang hrang te, Thawhtan nizan inkhawm tha, Biak inhawnga innei tam, Kohhran thunun tawk tlem leh Bible chhiar chhuak tam tih tein kan inel a ni. Tin, report tur tul dang pawimawh pahnih a awm a, an tarlang leh ila. May ni ruk, 2023 khan Aizawl Hmar Presbytery buatsaihin seminar, Kohhran mite party politics ruihchilh loh tura inzirtirna Durtlang Kohhran Msuaka Hall-ah neih a ni a, hetah hian sawm kan nih angin Bial KTPOB te kan tel a ni. Tin, June ni thum leh ni li, 2023 chhung khan Aizawl Hmar Presbytery KTP Meet vawi lina Sihphir Kohhran Biakinah hman a ni a. Presbytery KTP Meet hi kum sawm hnua kan hman lehna a ni chauh a, chuvang chuan kan hlutin nuam kan ti hle a, hlawk tak niin kan hre bawk a ni. Kha zawng kha report kan pek theih a ni e. Kristian Thalai Pawl Chinga Veng Pastor Bial Bial Report Bial Din Tan Kum 2006 Branch Awmzat pali Tah hian branch hming hi Chhinga Veng, Chhinga Veng Thlang, Chhinga Veng East leh Chhinga Veng South branch te a ni. Bial member dinhmun mipa 136, hmeichhia 740 kan vaiin tunah hian member 1676 kan awm a ni. 2023 tanga 2024 Bial Office Bearers te khawngaihin an hming ka lam te hi kan thut hmunah kan lo ding dawn nia. Leader, Tlangval Var Rotluanga Var te, Chhingveng East. Assistant Leader, Pu TC Lalhruaitluanga, Chhingaveng. Secretary, Pu Bilal Engmawia, Chhinga Vengthlang, Assistant Secretary, Pu Zorinpuia, Chhinga Veng East, Treasurer, Pu Albert Lalruatfela, Chhinga Veng, ani hi damlohna avangin zaina a lo tel thei lo a, Finance Secretary, Pu Lalrinmawia Pialtu, Chhinga Veng South. Kum 2023 atanga 2024 chhung hian Bial Committee member hi mi 22 kan awm a, chumi bakah chuan ex officio panga kan nei a. Zainah hian kan ex officio Chhinga Veng Pastor Bial a kan Pro Pastor, Pro Pastor Si Zokunga kan inkhawm te min lo telpui thei a, khawngaihin a thut hmunah lo ding sela. Le. Tunah Chhinga Veng Pastor Bial Committee member te kan thut hmunah lo ding ila. Le, a lawm awm e. Bial budget hi nuaih hnih singriat sangkhat leh zanga Bial Missionary chawmzat paruk Bial chhunga branch hrang hrang missionary chawmzat belhkhawm hi mi 66 a ni a. Kristian thalai copy lak zat hi 375 a ni a. Kum 2023 atanga 2024 January to September chhunga member inkhawm dan chawhrualin 353 percentage in 21 Point bial paruk percent Biazaipawl chungchang Biazaipawl senso hi hmun thum a then a hmun hnih hi Bial Sending in a tum a, tin, hmun thuma thena hmun khat hi Bial KTP in a tum mek a. Bial Sending Committee in Bial KTP kuta a dah angin enkawl hna hi thawh mek niin tun term hmang mek te hi 2022 atanga 2024 term te an ni a. Rawngbawlna chungchangah hian Bial chhung leh Bial pawnah zaia rawngbawlna te nei kualin Bial puipa te leh Bial KTP hruaitu ten Bial chhung kohhran leh Branch tlawhin hun an hmannaah hian zaia rawngbawlna hun te an hmang thin bawk a ni. Kum 2023 chhunga Bial hmalak tawhna pakhatna Pro Pastor Quarters tih changtlun nan Bial KTP in thawmhnaw dahna siam sak a ni a. Pahnihna, Bial huapin September thla chhung khan Genesis leh Exodus hmangin Bible exam neih a ni. Pathumna, Rev. Rosiam leh Natochhawng ATC sawmin August ni 28 zan inkhawmah Bial huapin PCI thurin leh Theology zirhona neih a ni. Palina, Bial chhung member Tlangval Lalrinhlua, Chinga Veng Branch leh Tlangval Benjamin Lalrinhlua te Synod Mission Board hnuaia Missionary atana lak thar an ni a. Anni hi Bial KTP chuan a thlah nan cheng sanga ve ve a hlan bawk a ni. Pangana, Central KTP buatsaih chhanchhuahna camping September nili tanga ni 23 chhunga neiah khan Bial KTP chuan cheng sanga a pe bawk a ni. Hmasain Krista ka rawngbawlpui Durtlang Pastor Bial KTP member zawng zawng te leh hruaitu te, tin kan Ex Officio Central Committee member te, tin Chhinga Veng Pastor Bial KTP member zawng zawng te leh hruaitu te, tin kan Pro Pastor te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibei kan buk cheu a. Zaninah hian hei Chhingveng Pastor Bial Kumtir, Kumin Kumtira Conference ka neih khanin Bial dang tlawh ni se kan ti a, Durtlang Pastor Bial te a chhanna nia hlawhtlinna hmuh thira lo dawng zawng hi kan lawm khawp mai a, a reltu ni mai la. An inbuatsaih ngai zawng zawng leh a autak ngai zawng zawng in kutah a awm a, zawng zawngah chuan kan lawm ta zet a, tin hei hemi Ukraine dawta kan tih leh a tur pawh pawh thar lo tak ngei dawn a, ka riat danin lu dar hmasa leh ngat hmasa lo ka kan zawh pui biu zinga hman dawn ni ngei ka hria, chu chu pawh thar kan tih lo kha a ni dawn a, hman tur hi kan inbuatsaih leh hei kan hruaitu ten kan tu dan ah te thusawi hi a sawi thiam lo ber a rawn ding dawn a. Rei lo zawnga sawi chu kan tum tur a ngai la tha awm e. Sawi nghal chho nghal zung zung mai la tha awm e. Pathian thui ngaithla ang u Luka. Bung 17 chang 33. Thu hi Luka bung 17 chang 33, Tu pawh a nunna hum a nun humhimna zawng apiangin a chan ang a, tu pawh a nun chan apiangin a humhim ang. Tin, Luka bung 20 Luka bung kua chang 24 ah khan khatiang tho kha a awm a, amaherawhchu kha chu kan chhiar rih lo ang a, Marka Bung riat chang 35 thui kan chhiar leh ang a, khatiang tho tho kha a nia. Marka bung riat chang 35, Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah vang leh chanchin tha vanga a nun chan apiangin a humhim ang, tih a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma kun i tawngtai ang u. Lalpa, zaninah hianin hetlaiah bial pahnih chhing veng Pastor Bill KTP te leh Durtlang Pastor Bill KTP te nangmah faka inkhawm ho na hun rawngbâwl ho ngai loh tena rawngbâwl ho na hun tha tak min pekah hianin chu sawi tura serhran kan iangin tlai hmuna kan inbuatsaihna te nangmah Ropui nan ka rawn hlan a, i duangin malsawm min sawm sak la, min dinpuiin kan awka tem ti chakin kan ngaihtuah na te nangman Lalpa i lamah min neih sak ang che. Heng hi Lal Isua Krista min ka rawn dil e. Amen. Kan chhiar angin kan thusawi tur thupui kha chu chiang nghal deuh beiin kan ring a. Kha thu kha Lal Isuana a tuar tur thu te leh Pathian ram a lo thlen tur thu a sawi lawk ṭuma sawi kha a nia. Isua Krista'n kan nun humhimna ti zawngin kan sawi anga nikum hmasa te nikum kum chanve hma lampang te kha chuan a nih kha kan la hriang a, hrilen hripui avangin kan inkhawm thei lo a, kan inkhuah kher a, hmun tinah tikhanin tumah pawn chhuak thei loin kan awm a. Chuan dur tlang te pawh hei kan rawn pal tlang chiah ei chuan na thil a kan kalna kawng a nih vangin kan thawhna hmun a nih vangin biakin thlang lawk maiah khuanin hrui kan kaih thin a, a kaih taima bawr leh a beirei pawl kha kan niin ka hria hei hmun hrang hrang kan rawn veng hrang hrang kan rawn pal chho thin a tah chuanin stick mi rawn dap enge mi lo zawt chik tu pawl niin kan hria deuh a chu chu thahnem ngai takin khami pawlah khan tiang chungchangah pawh khan hma kan la thin a. Ka tih hun lai khanin December ni 60 2021 ni nga ni khan hei kan branch ah chuanin status tur tih mai lo WhatsApp leh mi social media turah hian a hman tur hianin Bible sang Evangelical lampangin a an siam hi kan nei thin a ni tin an ti thin a ka tih lai kha chuan tunah hi chuan chawlhni an chauh an tia branch tam takah pawhin la tiin ka hriat tiang hi. Chumi tum chuanin tuna kan chhiar Bawra kha thlan a nia, tu thlan nge ka hre miah lo a, ka hmang ve thuak e pawn. Tah chuanin Luka bungkua chang 24 zawkah hi kan englo Kan hman taka chu ania, tu pawh a nun him him duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chumi ngei chuan a hum him ang tih hi. Khami kan hmanga kha hmelhriat pakhat hi ka nei ve a, khutah Mizo Juda mi hi nia Kristian an ni lo thung a, Mizo Juda sakhaw bia nen te chuanin an pem tha tawh a, hrilh bawr la khanin a lo chhiar ve a, a rawn chhiar a, a rawn comment ve thin a, eng eng emaw ni hi a tha ka tih chu tih ang kha tih ang an tia. Hemi tum hi chuanin hei chu ka pawm lo a rawn tia. Ngati nge an tia. Chutah min chhana chuan tu pawh a nun chan apiangin a hum him ang, tu pawh hian kan nun hum him tumin kan bei a, a dik lo. A dik lo hul hual a ni. Isua Isua ringawt a inngah hi a dik chiah em? Kristian ni mah ni miah lo te pawh hianin malsawmna tam tak an dawng a nia. Kristian nihna leh rinna ringawt a midangte thatna, midangte tana thatna nei si loh chuanin eng nge awmzia awm? Kristian te rinna hi a ngaia kual a kual a, hmasawn a awm lo asin a rawn ti a. Chuanin kei chuanin ka chhang ve leh tho a, eng nge Lal Isua Hun hnunung a sawi enge a hun tawp dawn a, chung a ni. Hemi thu ringawt te chuan awmzia nei lo mai thei a, hun a thu hma lampang kha chhiar loh phei chuan tih te kan hrilh ngel a, hmanraw chu awi teh em em hran lo a. Ni chuan Isua chu engtin nge hriat dan hrim ka ti a, ani chuanin Isua kan hriat dan chuan Torah zirlai ania zir pawh zir chhuak lo, thil a ti sual a, ngaihdam a dil a, mahse an ngaidam lo, a zirtir An zirtirtu pain ngaihdam a dil ngaihdam a tum mek laiin a tlan bo ta, a pe kal peng ta a ti a, va mak ve awk a ti a, i nuih a zawm a ti a, a za em em chuang lo e a ti a. Tichuanin Lal Isua chungchang khami eng nge Pathian a nia chutiang chuan khawvelah lo kal a, mihringa lo chan dan chungchang te kan sawi ngial a, ani chuanin a fim ngaihsan thlak em e a la ti hram a. Tin chuan kan hnial kan hnial a, a tawpah chu ka hnial peih ta bik lo a, a awi dawn chuang lo a ka hriat avang khanin pawh ni se Lal Isua khan Farisai te leh lehkha ziaktu Sadukai kan tih te kha tih pian pian thar emaw an ngaihdan sawh sawn tir kha tum em em hranin ka hre lo Bible ah pawh khanin chuvang chuan thil dang kha kan sawi chhunzawm ta a. Tichuanin he thu hi a hnuin ka ngaihtuah ka ngaihtuah ta. Keimahni ah hi chuan hei naupang tet atanga chi leh tha kan hriat hma atangin kan nu leh pa ten min zirtir a, engkim mai hi kan pawm a, kan awi em em mai ni. Marawh chu chutiang lem lo tan chuanin lo awi loh theih viau dawn nih hi tih leh enge rin hi lo har viau dawn nih hi tih ka ngaihtuah ta. Tin, chu nunna leh chuan a humhim a tum mahse humhim tum apiang duh a enge beih a chan daih si marawh chu Humhim tum lo a, marawh chu khami kan humhim tum loh na kan hlawkna kan neihna tur ni daih si, nun kan neihna tur ni daih si kha chu an ni ang tan kha chuan hriat a har deuh mai thei a ni. Chu nun chu eng nge ni ta tih lai hi zanin kan sawi tum chu ni ta a ni. Korin thawn hnih bung bung hnih chang huah chuan i Paula chuan, Mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilru a lut ngai lo, Pathianin a hmangaihtute tana buatsaih apiang te chu tiin thlarauin Kha Lal Isuan a nun min pek a tir a, mihring te chu thi kan ni a, Kraws ah Lal Isuan ka nun min tlan a, tichuan nun min pe ta a, chumi nuna chu hmuh theih mai kha a ni lo a, beng a hriat mai fiah mai theih kha a ni lo, chu chu thlarauin a hriat fiah ngai a ni tiin Paul an lo sawi ang khanin he John-a, Johana, bung sawm chang sawmah chuanin kei zawng nun a neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni tia Lal Isuan a sawi kha. He kan humhim tur nuna hi ni ta a ni. Nun tam Isuan a tih hi bungrua leh sum hlut zawnga teh thei a ni lo a. Tin, kan rin a hnung kan zuia hian he nun hi lo tawp pawh ni sela, a hnehna sa tuana kan nun theihna tura chumi chanchin a sawina chu a ni a, kan nun kan tih hian kan sawina chu a ni a. Tin, hetlam kan sawi hianin tam tak chuanin a that chhe zawng inzirtirna ang deuh te emaw, hei tunhnaia kan hria anga delete kohhran tih mak deuh a awm a, khatiang ho an kawmna ang deuh khanin khawvel thil zawng zawng emaw hemi kan thil tih kan hnathawh te khawvel thil nga ngaia in khatiang laka in la hranga Thlarau nun a hran pa awm riau ang khan kan ngai a, chu nuna chu he kan dam chhung nun hian a inzawm vek tho si a, lak hran hleih theih si loh, hrang deuh si a sawi theih si tho si khan i lai laiah hian a buaina tak tak hi hemi kal kal sual theihna lai pawh hi awm a ni tih hi a chiang reng mai a. Tichuanin hetiang kan inzirtir hian thatchhe tura kan inzirtirna te, inla hrang tura kan inzirtirna te ni lo a, Kohhran thurin nghet taka pawm chunga he kan rin hi a tawp kan thlen pui tur a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a. Kar hmasa lam khanin kan bialah chuanin branch ui kan hmang vek a, branch tinin. Tin, Durtlang North lampang pawhin kan hmangin ka hria kar hmasa lam khanin. A hlimawm khawp mai a, KTP hianin Pathian rawngbawlin a kul a taiin kan thawk chhuak thin a, a chang chuanin tawngtai a in chawhmei ten kan ti a tikhan nasa takin kan bei a, a chang chuanin kan inhlawh lawp lawp a, zaiin kan zai a hlim takin tikhanin thil hrang hrang kan tha nia kan hriat leh enge keimahni nun a kan sawtpui tur tam tak hi kan ti ve thin a. Kan that lai hun hian hlim taka infiam ho te, inenna hlimawm tak tak neih te hi a nuam a, kan tih tur tak pawh a ni thin a ni. Hna tawk ngut ngut tur emaw pumpui hrang hma hai khatia beih vak vak ringawt kha kan dam chhan hi ni bik lo a, inhmuam up a khatia awm kha a hun chu awm mah se la, enge keimahni intihthawven hun te leh kan in-relax ve deuh tur hun kha a awm ta a ni. Tin, chirhdia ka han tal a, ruah han do te an um zia zia mai te hi mihring nun hian a mamawh chin hi awm ve tho a, ka dinbun ruah hun hi. Tin, movie ngaina mi chuanin a a hmuhnawm tih zawng taka en tluk a nuam kha awm chuang lo reng reng, chung hun te pawh chu an nghak hlel thin a, tin, a then chuan inkhel an ngaina a, tikhan inkhel hmuhnawm ti mi chuan an club tan zawng te leh an team te inkhel hun chu an chang ve a, an en hman loh pawn an chanchin khan ngaihven ngar ngar thin a ni. Tin Korean serial emaw kha an enge khatiang lampang pop star khan ngaithla thin ngaisang thin chuanin a season thar lo awm hun tur te leh hla thar a neih hun tur te ngaih kan nghak hlel thin a ni. Kha kha kan nun a ni e kan ti miah lo a, a hun tur chu awm marawh chu khang a kha intlak ral tur chu kan ni lo tih chu kan hria, fimkhur ngai tak thil a nih rualin kha kha kan nun hianin enge a mamawh chin kha awm ve tho a ni. Mihring hi sal ang mai a hnathawk ngawt ngawt tura siam kan ni bik lo a. Chuti ni loh chuanin stress kan ti emaw, anxiety, depression te kan nei thuai anga motivational speech eng ang pawhin nawr mai la, kan thawh leh theih loh hun tur hi a awm ve tho a ni tih hi a pawimawhin kan hria. Chutih lai chuanin 24 hours picnic type a nun hman ngawt kha chu tha chuang lo a ni tih kan hria kan hrethiamin ka ring. Naupang chuanin infiamhlim nuam a ti em em a, marawh chu a nuam tih infiamhlima kha tawp hun a hriat loh chuanin a tap leh nge nge thin a ni. Chutiang deuh chuanin kan hun neihah hianin eng nge hah taka kan thawh hun te awm ang, keimahni kan intihthawven hun te pawh awm ang, khang khan hun bi a nei a, taima taimak chhuah a chang chuanin keimahni pawh theih pa tawp a hmalam hun rual awt chunga khatianga kan beih chang kha awm thin a ni. Chuanin kha hemi nun kan beihna kawngah hianin hmasawn tumna emaw nei lo leh thatchhe zawng inzirtir tur tihna a ni lo a, kan chan tawk leh kan neih tawk ang leh kan tih theih tawk ang zela lungawi erawh hi chu kan zir a ngai a ni. Lungawi tura inhrilh hi chu thil har tak a nih ka ring, keimah ah pawhin ka theih loh thil a nih ka ring, amaherawh chu a zir a zir ngai thil a ni a. Tin, he nun hi engtin nge kan humhim ang tih pawh hi han ngaihtuah ta ila, doctor hnenah kan inentir a. Tah chuanin kan natna lai te min zawh eh khan kan hrilh thin a ni. A chhan chu engtin nge kha kan natna lak atanga a damna min kawh hmu anga damdawi min chuang tih kan hriat a ngai a. Tah chuan kan nat dan hrang hrang kan sawi a, zing karah chutiang kha chiang chuan ka awm a, tlaiah chuan ka kawng a rawn na riai riai a emaw ka khuh chhuak a, khuh thei si lo amaherawh khuh eng nge tiang ten chuan tlai lamah chuan ka khuh a rawn sik ser ser a tih te tikhan kan awm dan Keimahnia na rawn chhuah thin dan kha kan a hun hrang hrang ang zel khan an hriat thiam theih te leh anmahni nen kan natna min hriatpui thiam theih dan turin kan sawi thin a ni. Chutiang bawkin eng emaw buaina kan neih harsatna kan neih tum chuan police te kan ruai ta tah chuan kan thil bo emaw kan harsatna kha min chhui sak thin a. Enge a chhan hrang hrang an zawng a, engvanga bo nge nia, engvanga ruk nge nia, a bo theih dan dinhmun leh a vel a awm te tikhanin an Evidence a neih dan tur hrang hrang an zawng kual thin a ni. Tin chuanin thusawi kan ngaihthlak ah te pawh hianin kan thu ngaihthlak te hian kan harsatna tawh ve mek te emaw kan lo ngaihtuah ve fo thin kan lo vei thin te tin kan hriat tawh ni mahsela a chinfelna kan hriat chiah si lo te khatiang kha rawn sawi chhuak a kan lo ngaithla fu nih chuan e keipawh ka lo Vei thin emaw a rawn sawi chiah chiah mi ka rilru amang chiah chiah a rawn sawi kan tia. Nimahsela khatiang buaina hrang hrang kha ti kan sawi leh kan mahni a rawn luh ngawt khan kan dam nghal a, kan buaina te har kan harsatna te kha a fel nghal reng reng lo a ni. Chu damdawi kan ei a, chu harsatna kan chin fel hnuah chuanin keimahniin kan thatpui chauh thin a. He nunah pawh hian kan mamawh kan hmuh chhuah na kha kan enge kan damna la ni ngawt lo a ni. Kan bawh zui dan leh engtin nge kan hman zui a chutiang chuan kan ti ve zel em emaw chu kan hmuh chian ang tak chuanin kan kal zel em tih lai hi a pawimawh thin. Timothea chanchin hi kan hre thinin ka hria, ka ring a. A naupan tet atangin a pi leh a nuin an enkawl a. Tichuanin tleirawl sual pawh nei lo niin tiin khan Tirhkoh Paula te rawngbawlna zui chungchang te pawh kan sawi thin a. Chu chu Tirhkoh Paula pianthar dan te nen kan tehkhin a. Kan keimahni emaw keimahni kan rawngbawlsak te chungchangah hian he thu hi kan sawi fo thin a. A that pawh a tha, a dik pawh dikin ka hria. Amaherawhchu Kan intehna hi a fel lo deuh hian hriatna ka nei a, chulaiah chuan a a hun chanve a pian thar hma lampang chin bawr velah kha kan sawi thin a, enge khami a hun chanve hnu lampangah khan kan inteh thel ta thin lo a, chulai tak chu pawimawh lai niin ka hria kei chuan. Timothea kha keimahni ang tho hianin khang bawrah kha chuan la buai ve viau mai thei, amaherawhchu a tawp thlengin Tirhkoh Paula'n Ten an awm lo san hnu pawh khan chanchin tha ka la hril char char tikhan a hun tawp thlengin Lalpa rawnga bawl chhunzawm a ni. Chu tak chu a tawp thleng a rinawmna kha a pawimawh a ni. Keini pawh hi hemi bawrah hian kan Pathian thu hriat ringawtah hian a tawp lo a ni. Kan nunpuia tawp thleng kan thih ni thlenga kan vawn loh chuanin he nun hi kan humhim dawn lo a ni. Kan neih kan hriata hi zaninah hian kan hre vek chu chu sawifiah sawifiah ve lutuk pawh ngai chuang lo. Chu chu A tawp thlenga ka nunpui loh chuanin Timothea pian thar chin a kan tawp ringawt kha chuanin awmzia a nei lo maw? Thlamuana thih thlamuana te pawh hi tuna neih ngut ngawt chin lo maw? Khatia nunpui a tawp thlenga kan nunpui loh kha chuanin he nun hi kan chhan him zo dawn lo a ni. Kristian hlabu Zali 15 na Kristianna hluber Isu ka ta tih phuahtu ka FJ Crosby leh Fobina app an nia. Sangkhat zariat 73 kuma an phu a ni a, Kristian hlabu khan a awm. Kristian hlabu hian hlaphu a hlaphuah hi 31 vel lai awmin ka hria, hlaphuah pawh a tam khawp mai. 1920 ah khan New York khawpui a piang a, a chuanin naupang te niin a pain a thih sat a, tin thla hnih mi lek a niin a mit a del a, a mitna nge mit lam harsatna tawk a ti chuan a mit a del chhunzawm mai a. Chuanin a nu khan chhungkaw chawm a ngai a, nitin a chhuah san thin a, a pi in a enkawl thin a ni ti mai ang. Chuan tah chuanin Bible chang hi chhiar sak chiah a, a tet lai atangin. Chu chu amahna sawi dan chuanin kum 30 a tlin a, Pathian rawngbâwl tur a inpek a, piang thar nia a inpuan thleng khanin hun puma rawngbâwl tur a inpek khan khami hma lampang zawng kha chu a pi in a Bible chang a chhiar sak thin khan a nun a hruai a ni a ti a ni. Hla sang chuang fe mai phuahtu he hnung zui Lali chuan hnung zuitu ropui tak mai hi mitdel ni mahse mit var tena kan hmuh fiah zawh loh Lali chu ka hmu chiang awm ngawt a chin ka ti thin. Tin hei Durtlang khua Lal khaw dintu hi kan hriang a Pu MC Uka kha ani pawh kha ani ang deuh bawk a fahrah tho kha an nia chanchin kan chhiar chuan marawh chu a tirah Kristian ni nghal lo mahsela, ani kha ni Mizo zinga mi pawimawh tak mai a nia, Zosap te zinga khawsa thin, tawng pawh thiam, tawng leh tu an hman thin, hna pawimawh tak tak thawktu kha a ni, rawngbawlna pawh thahnem ngai tak mai a nia. A hun khatia Kristian a rawn pek hma enge Pathian rin duhna neihna kha a pui khawpin ka hria, inlarna ang a hmu a tah chuanin Lal Isua Krista Kraws an ken meh thih hnuang mai kha a hmu a, chuta tang chuanin A thil hmuh chu a tlanchhiat san thei tawh lo. A dam chungin tikhan a thih ni thlengin rinawm takin Lal Isua tan a hun a hmang a. Durtlang khua te pawh a tirah te chuan kan sawi thin ang khanin enge Krista tan kan hlan e tia a chanchin an ziahna chuan kan hmuin ka ring. Ka ti ang khan lo ni. Krista hmuh chian, hriat chian a hi lo hlu em em mai a. He hla kan sawina Lachin a hla phuahtu kan sawina lai taka pawh kha a ni. A hla phuah Kristian hla bua hriat chianna hlo ber Isu ka ta tih kha a nia. Hriat chianna kan ti a, assurance kan tih sap tawng an lehling kha a nia. Chu hriat chianna chuanin himna, mahni Lal Isua ka him a ni tih kan inhriatna zawng zawng te, thlamuanna zawng zawng te kha a sawi tel a ni tih hriat a thain ka hria. Chu chu life insurance nen pawh lo teh khin ta ila. Mihring hianin Kristian ni lo pawh kan hma hun hi kan hriat vek lo vangin hei hnam dang pawh ni vek a, a himna kan duh thin a ni. Chumi atan chuanin keimahni chauh kan inngaihtuah thei lo a. Kan tu, kan fate emaw, kan nupui, kan fanaute emaw, kan nu leh pa te pawh ni. Kan kalsan thu theih eng hunah pawh chumi atan chuanin kut benga kan kalsan lo a, khatia maw engmah mahni hma lam en enkawl theih loh hnathawktu berin kan kalsan a nih chuanin an mahni an enkawlna tur te, school an la kalna tur te tan tikhan life insurance ah sum kan dah kham thin a, chu chu Kan lo awm lo emaw eng emaw harsatna lo thleng a nih pawha an in enkawl chhunzawm theihna tur kha kan ngaihtuah pui ngai a ni. Chutiang deuh chuanin kan rin avanga Lal Isua kan rin avang hi a kan channa tur hianin eng emaw lukhawng a nei a ni tih hi hriat tur a nia. Chu chuanin eh. Eng pawh chan dawn mai la, chu kan hriat chiahna chuanin maw a hnung zui turin min ngam a, kan nunna ngei pawh kan thap ngam thin a ni. Chu mi hriat chiahna vang chuanin van nun tem lawkna kha hlah khan kan hmu, van nun tem lawkna kan min lo neih tir a, he leiah ngei pawh hian chu nun chu tem lawk thei a ni tih kha chiang khawpin ka hria mitdel FJ Crosby hlah khanin amah ngei pawhin a lo tem lawk tawh thin a, van nun tem lawkna hlu tak chu leiah hian a chan thei a ni. Tiin a lo phuah a nih kha. Philippi bung thum chang riat chhoah khan Tirhkoh Paula chuan amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, Krista ka hmuh theihna tur leh amah ka awm ka lo nih theihna turin tiin nun himna turin a chan a, a hlauh zawng zawng chu hlepah a chantir a nih chu. Hlep tur hianin kan hlauh pha lo fo thin a, nun nei tur hian kan chan ngam lo fo thin a ni. Chu hlauhna chuanin, hlauh ngamna chuan Lisua sawi thin ang khanin kan hlauh ngamna chhan tam tak hi a awm ve a. Thawma chungchangah kan hria in ka ring. Isua Krista an kheng bet a, thlan an phum a, thawh leh hnua zirtirte hnenah inlar khanin Thawma khanin ka khawih zet lo chuanin ka ring lo ang a tia kha mi chungchang kha chu kan hrethiam in kan hre chiang in ka ring. Tunah pawh hianin khawih zeta hmuh zeta khami bawrah khanin risk kan la ngam lo fo thin a, chu chu kan chian tawk loh vang leh kan hmuh tawk loh vang hi kan hmuh chian tawk loh vang hi ni fo a. Chumi hriat chianna nei tur chuanin Kristian te hian he kan rinah hianin i nghet ang u. Chu chu kan nun humhimna bul tur a ni. Tin, Lal Isua khanin, Pathian leh sum rawng inbawl kawp thawi lo ve, tiin Pathian huat zawng a nih thu min hrilh a. Chumi hmanga sum eng nge nun humhim tumna phei chu a thlawn hle a ni. Tin, kan chelh hlen theih miah loh tur hi kan thlah phal lo fo a. Tin, chutiang deuh chiah chuanin min chelh hlentu, min chelh hlen theitu tur zawka hi kan vuan ngam lo fo thin a ni. Chulai chu ngaihtuah ngun a tul khawpin ka hria. Evi, Eden huana Evi leh Adama thlem a nih chungchang kha sawi nawn ngai ni kan hre chiang vekin ka hria. Khami tuma chutiang deuha thlemtu hianin khatiang deuh bawk khan min thlem ve thin a. Chan dawn tlat a inhriatna te maw? Chatuan daih loh zawk thil a kha ropui zawk emaw Pathian anna anga ngaih tlatna te, chhi leh tha hriatna hlu taka ngaih tlatna hi awm thei khawp mai a, theira il awm tak anga he nun chana tur zawk kan nun tak tak ina a vawn tur ni lo zawk hi kan lo vuan fo thin a ni. Tin, rawngbawlna kan tih pawh hianin Kohhran inkhawm zawng zawng a inkhawm kim vek ti lam ai maiin keimahniina kan chian tawh phawt chuanin chu nunah chu kan chian phawt chuanin kan thil tihah khan kan thla muang thin a ni. Eng emaw ni khami tlukpui tur ang kan tih nih phawt chuanin kan rilru thla muangin ka hria keimah chuanin hnathawh hi eng nge Pathian biakna ve bawk a ni kan tih lana lam ai maiin kan dah pawimawh zawka chu Lal Isua nun tak kan nei tawhna zawka kha a ni a. Chumi atang chuan engkim hnathawh ni maw thil tam tak kha a fel vek tawh mai thin a ni. A chan chu khawvela cheng kan nih miau vangin khawi hmunah pawh awm ila eng hna pawh thawk ila khawvel a ni dawn tho tho. Chuvangin Eng pawh ti la, chu hmunah chuanin tlanchhiatsan tur leh hmachhawn tur kan nei thin a ni. Chu chu kan hriatthiam a ngai thin a, inkhawm chungchangah te pawh inhnial tam em em mai a ni. Inkhawm hrim hrim hi a tam a ni lo a, tin, a tam zawk khi chu zan inkhawm tur te, chawlhni chawhma chawhnu zan emaw, nilai zan emaw, thawhtan zan emaw, maw, inrinna zan pawh ni se inkhawm tur hianin hnaah chawlh lak kan ngai in ka ring lo. Kan hnathawh lai khan chawlh la a, khan inkhawm ngai kha kan awm ka. Ring mang lo hlawm a, tam zawk hi chu. Kan buaina tak tak kha a ni chiah lo a khatlai bawr a kha. Thil kan pawt lawr nasa lutuk a, Kohhran hnuai leh a peng a, nge a peng hrang hnuai a peng hrang hrang te hianin kan tuar zawk niin ka hre thin a. Tin, kan in nawr luat lutuk te pawh hi kan tuarin tin hlauh kan ngah lutuk a, tin kan in teh nasa lutuk thin bawk a. Tin chuanin thil tam tak kan teh a, tha lo kan tih zawng zawng te kan teh a. Kohhranah kan vawm khawm ta rui thin ni. Ram in hma sawn lo a, eirukna tam kan tia, Kohhran atangin zirtir tur an tia. HIV leh AIDS chungchangah, ruihhlo chungchangah kan buai a, khawtlangah chuan siam tha thei ni tawh lo, Kohhran atang tan tur kan tia, Kohhran atangin zirtirna kan tia. Thian bawlhhlawh paih chungchang leh thil tam takah pawh gas sem chungchang thleng pawhin biakin atanga tan tur kan tia, khawtlang atang chung kan thatpui zo lo kan tia. Tikha kan vawm khawm ta vek a, inzirtirna kan uar a, thuzir pawh kan uar a, kan zir nasa em em a ni. Marawh chu HIV kan tih te biakin a kan inkai tar pawh ka hre lo. Tin chuanin hna chungchang eiru pawh biakin a kan eiru ngai lo a ni tho a. Tin chuan gas pawh a ni tho biakin a kan sim ngai lo. Mahsela hmun naka kan sem khanin khata thil titu kha keimah inkhawm thin te leh rawngbawltu te vek tho kan nia. Kha kha enge rawngbawlna pawnah kan ngai tal tuk a. Khami rawngbawltu te vek kal chhuak khan khawvel mi te inti tak hian kan thawk chhuak ta mai nge maw ka ti thin a. Hetlai bawrah hianin Chung hmun, kan thawhna hmun chu kan rawngbawlna huang pawnah lo chang zel a ni. Kohhran activities ti tlam tam kan tih te, inkhawm tam kan tih te hi ti tlem tur chuan ho. Kan thil tihna hmun hrang hrang te hi rawngbawlna hmun a ngai zel ang u. Chuti lo chuan kan hnathawh dan thleng hian biakin ah kan inzirtir a ngai ang. Hnathawhna hi hnathawh chungchang pawh hi worship tih kan ti a ni loh pawhin rawngbawlna hmun pawimawh tak a ngai. Chuti lo zawngin kan nitin hnai a tuar ang. Tin, a inkhawm hrim hrim te hi kan dem thin a sang chuan ka ti thin. Inkhawm ngai lo te pawh hi Kristian ve vek vek an ni, Mizo Kristian ve vek tho an ni. An inkhawm taih mak lo vang hian a inkhawm thin te hi min dem ngawt a, an tih tur ve tho an ni pawh khanin Kristian an nih chuan an tih tur ve tho a ni. Inkhawm leh khawm loh ah khan tlai kha chu kan danglam in ka hre lo a, tak takah chuanin tlai chuan kan in ang vek a ni. Kristian nia he nun hi kan hum him duh nih chuanin khawi hmunah pawh hian khawvel a nih miau vangin he kan rin kan hriat fo thu tha hi kan zawm tur a ni khawi hmunah pawh. Kan thutawp nan chuan in Job-a chungchangah hian an sawi leh lawk ila. Job-a chanchin Bible-a kan hmuh hi heng thu kan sawi zawng zawng hi a tehkhin nan leh a entir nan chuan a fel berin ka hria, amah hian a chiang vek mai a. Pathian a ṭhi avangin Pathian malsawmna pawh a dawng nasa em em a, engkimah nikhat thil thu-ah zual ko rawn indawt zut zut mai a. A thil neih zawng zawng leh a fate a chan zawh tikhanin a puan a pawt thler a, a lu ziat kawlh a, lei a tlu a, Pathian a au ta. Ka nu pum chhung ata saruakin ka lo chhuk a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi. Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta a, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a ti thei tho a ni. A hmuh a hnuah panchhiin a ke phah hnuai atang a lu thlengin A bawm a, tichuanin Pathian hremna te mai ang, Pathianin Setana kha eng khatiang zawng zawng kha tuar tir a phal vek, a nunna tih chauh lo chu a rapthlak ve vet khawp mai khatia Setana kut hnak thawih kut thak hnawih nan han awm ang kha chu huphurh awm tak tur a nia. Joba hian Pathian biak a hi hre chiang khawp mai a, Lal Isua sawi ang ngaiin a nun innghahna Pathian a rinna chu hum him a tum a, engkim chan huam pawhin a zui a ni. A zui hi hre chiang lo se chuan heti tawp hian a tuar ngamin ka ring lo maw, ri sang tak kha a ni tawp dawn a ni. Mahsela kha a rinna kha nangmah pawh kha i hriat tawh i rinna tho a kha ni i nunpui tur a chu. Tunah khan missionary a ko thut, kal thut dawn pawh a ni la, a hranpa rinna chungchang te leh khang zawng zawng a zirtir ngai lo, i hre vek tawh tho. I va awmna hmun tur chungchang te an lo zirtir a, kha tiang pre missionary course ang chiah kha chuan a zir a kha dang daih tawh a. Khami chungchang kha chu nangmah khan i chiang tawk tawh em em, i nunpui ngam leh ngam leh ngam loh laiah khanin a ni. Chuan kan sawi nghana hi maw? Chuvangin hloh tam tak kan ei ngai, chumi hloh ngam tur te chan ngama Lal Isua nun min nun min pek a hi a tawp thleng a, ṭan ngam turin a thu kan sawi te Lalpan kan zah tan mal min sawm sa rawh se. Amen. Chuanin hla thlana kha nachina kan sawi tak Kristian Hlabu Zali 15 na hriatchenna hlu ber Isua ka ta tih kha kan thlang nghal ni sela. Zanin a inkhawm zat kha mi 683, 683 kan ni. A thawhlawm zat kha cheng singkhat sang sarih zariat sawmli, cheng singkhat sang sarih zariat sawmli a ni. Thuhriltu la thlan Kristian Labu number 415 na kan sanga kan sak zuah Pu Pastor Si Zokunga malsawmna suia min ṭin turin kan beisei leh dawn nia. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, kan Pa Pathian vana mi hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu in za hnenah kumkhua in lo awm zel rawh se. Amen.